Sudden Muanga Invincible Part One Tun chinah hnar sek min ti leh apiang chu an ri dawt zel tawh ang. Sudden Muanga Ex-Banker pawisa pawh figure ti mawi lo khawpa ak puar ve thin ka nih hi. Chutih lai chuan bar nghak tur i rual rawh. He pa hmel design hi chu a tunlai lo ve ngawt mai. Hetiang hi tunlai an ching tawh ngai hleinem a lo ti a. Saloon-a zu lo in mek zinga pakhat zawk pawh chuan a rilru ngaihtuah naiin a hmai kawr khi hli sak ila Clint Eastwood a lo ti reng mai ang ka ti a ti lo ti ve bawk a. Tin, heti hi a ni a, Lalrama lo zawng lut ru ve ngawt Pu Muanga chu Hrangeka sipai ten an man a. Lalber hmaah ding turin Judy Thiai nu chu an rawn puak luh tir ta hnup hnup mai a. Sipai zinga pakhat chuan a bawp te chu naupang kum nga bawp atan chuan a silu deuh lo maw tiin a lo zawt a. Sipai Lalpa pawh chuan eng pawh ni se Pu Hranga hnenah i kal phawt teh ang, ani mifing tunge a nih a hre thei mai ang. Kum nga mi lek si, hetiang em em a putar thu va awm suh a lo ti ve a. Sipai dang leh pakhat pawh chuan kum nga ah pawh heti hi a nih chuan tlangval hunah phei chuan hmuhnawm tham khawpin a lian dawn a nih hi hehehe tih pahin a lo nui vel a. Pu Muanga erawh chuan a rilruin nau pian tha ang maiin mu chiah chiah ang mi thang duang ve te a lo ti ve thung a. An pu Hrangeka kiangah chuan an luhpui ta. Hrangeka chuan, Thiai nu, engti zia nge ni ta? In rawn inpuak luh tak lawp lawp, a va pawimawh awm ve, tiin a lo zawt a. A hnuaia mi sipai lal pakhat chuan, Boss, hei han en ve teh, mak i ti ve ngawt ang. He naupang hi ka tupa kum nga mi a ni zuk ti mauh a, tiin a lo chhang a. Hrangeka bawk chuan, Thiai fapa kha maw? Khawi maw? Engtin nge awm a? a lo ti ve thuai thuai a. Chutah Thiai nuina a puak lai chu a va en a, Awhaw! Pu Muanga, hei chu Pu Muanga a nih hi. Hei engtizia Lalrama lo vak lut ve ngawt nge? Hei pui hi khawi a inchhar maw? Tiin zawh bik pawh nei loin an zawt a. Sipai pakhat chuan a mak khawp mai, Kha, kan pi ina kan chhar a ni, tiin a lo chhang vat a. Thiai nu pawh chuan, Nanga pawh chu i va han chiang kuang lo, ka tupa Richard a kha a nih hi ina zo ta emaw ni? a lo ti ve thung a. Chutah Hrangeka chuan, Khaih, dawt sawi teh suh, ka hre chiang alawm, hei chu Pu Muanga a nih hi, tih pahin Pu Muanga chu han ko a, Pu Muang a han ti a, mahse chhawntu nei lo a ni ve chuan a la hnar der vel nui zat thlak a han ti a, Pu Muanga pawh chuan muhil der chung chuan a rilruin keipawh ka nui za ve tho a lo ti a. Thiai nu chuan, Ka tupa chu ka hre chiang alawm, ka pawh mu a, khumah ka mut a, i hote hian man an rawn tum ringawt a nih kha, mawl leh lutuk a lo ti hrep a. Chu veleh Hrangeka chuan, I tupa chu ka hre ve tho alawm, nimin pawh a sikul kal ka hmu a, hetiang tiat tiat a la nih lo kha, tiin a lo chhang a. Thiai nu bawk chuan a chhan duan theih nan ka tawngtai thin a, ka tawngtaina Lalpan chhang a ni tiin a lo chhang ve tlat thung a. Chutah Hrangek bawk chuan a nih leh helai dawhkanah hian han mut teh kan en chiang teh ang a ti ta a. Thiai nu chuan dawhkanah chuan Pu Muanga chu a mut ta zar mai. Hrangeka chuan, Umm, a tha, kalsawn rawh, i tupa Richard a ni nge ni lo chu kan hre thuai mai ang. Khawvela lal fing ber Solomon style kan apply ange, a ti a. Thiai nu chuan, Chem kha i ka tan nge sahlum i tum maw? Sahlum lovang. Pu Muanga ni lo ka tih chu awn mai rawh hlauthawng takin a lo ti ve thung a. Hrangeka chuan, Thiai nu, Min lo tibuai teh suh, he mihring hi i tupa ni lo tih kan entir ang che. Muang hmelchhia a ni tih i hre mai ang, a lo ti ve thung a. Chutah Ṭhiainu chuan, Chem lek ur ur ṭur kher hleinem, i chem hi dah rawh i ât a em ni? tiin Hrangeka chu a lo dang ve tlat thung a. Chutah ani bawk chuan, Pu Hrang, i rorel dan hi a fing lo em mai, Pathian thil tih mak i ngai nep a ni. Hetia zanina a lo thang ta thut hi Pathian thil tih liau liau a ni. Ka tupa tan hian ka tawngtai nasa thin asin, Lalpan ka tawngtaina a chhang ta nih hi, a ti a. Hrangeka thung chuan, Kids, la bo teh u, tiin Judy Thiai nu chu la bo turin a kit deuh chuan tir a. Chutah a ni bawk chuan, Peter Naran tawngtaina hi Pathianin a chhan ka ring lo. I tupa pawh ni se, he mihring kher kher hi zawng muang hmelchhia a ni chiang alawm, Lalrama dan kohhran mi luh a thiang lo, a ti ve tlat thung a. Chutah Thiainu pawh chuan rawn au lawm lawmin, Pu Hrang, ti suh Richard a tih kha a la rawn ti lawm lawm a. Pu Mua chuan a ngaihtuahna te tein, Min sa hlum ro tak tak ang a, I've got to move fast, a ti a. Chutah Hrangeka chuan sa tum ni awm takin a chem chu a lek ta ur mai. Muang hmelchhia, Defender of the Dan Kohhran, fik bung hmawk mai ang aw, tih danglam a awm mang si lo va, Lalram chhunga luh ve ngawt a thiang hleinem, an ti a. Chu veleh Pu Mua pawh chu muhil der reng thei ta lovin ur ur taka aw e leh ur ur mai thin a, min sat tak tak rawng ange a rawn ti chhuak a. Pu Hranga thung chuan muang hmelchhia i thi dawn a la rawn ti a. Chutah Hrangek chuan a naute ho an au a. Kids a tih rual chiah chuan Pu Muanga chuan a kut tum pahnih chuan Pu Hrangeka khabe chu a han chho dawm ta a. Hrangeka football pet thiam lo pa, ka hlau lo a che a la han ti zui a. Chutah Thiainu pawh chuan mak ti deuh mai hian, Khai aw, Pu Muanga lo ni maw? A va mak ve a lo ti ve bawk a. Hrangeka chuan Pu Muanga chu ngam mang lo niang, Kids, lo tlan ta che u, Muang hmelchhia a nih hi a ti a tih lai tak chuan Pu Muanga chuan Hrangeka kalsual leader min sahlum te i tum ve ro nih maw ka ha se tiin thinrim takin Pu Muanga chuan Hrangeka a bekah tak chuan kuttum chuan a rawn deng leh ta chawrh mai. In ngam leh in boss hi rawn tanpui rawh u. In hnang awl awl zel mai dawn a ni. Kung fu leh fa fu hnehsawh tawh lutuk awm ngaihna hre tawh lo han in sang mar vel ka nih hi. Ka khawih ka duai duai zel mai dawn chu nia tih pah chuanin Hrangeka khabe ah tak chuanin a han tlawh leh sawk a. Chutih lai chuan Thiainu pawh chu Pu Muanga hnaihah chuan rawn pheiin, Pu Muang, Nang i lo ni maw? Ka tupa Richard a emaw ka ti che a, engtin nge kan khumah te i lo mut theih? Khawiah nge Richard a hi awm? tiin a lo zawt vel chul a. Pu Muanga chuan, In almirah chhungah ka mut, va la chhuak vat rawh a lo ti ve thung a. Chutih lai chuanin Hrangeka sipai te pawh chuan an pu chu an lo buaipui a, Boss, engtin nge i awm? an lo ti a. Hrangeka chuan, Engtin nge ka awm min zawh ka ngai lo, saw zawng saw va man ringawt mai rawh u, thuai vat a tlan chhuak tur a ni lo ringawt, a lo ti vin hlur a. Sipai pakhat pawh chuan, Khawi nge keimah kan man ange? tih pahin a tlan phei a. Sipai lal pakhat pawh chuan, Bawh ta che u, bawh huk ula a tang hman lo reng reng ang, in van dawih bawh rawh u tiin a lo au tuar tuar a. Sipai pakhat chuan a huai zawk chuan han bawh hmasa la tiin a lo chhang ve thung a. Pu Muanga chuan an mahni ho chu hmachhawnin in ngam chuan min rawn bawh rawh u, kung fu thiam ka nih hi chatuan a tho leh tawh lo turin ka vui nghal hmak hmak mai dawn che u a nia a lo ti vei chhar chhar a. Chutah sipai pakhat khabeah chuan han dawm chawrin in kha ti ha ha mai dawn asin, kha mah mah ka vei lam hnek. a la inti zui. Cham tha duh lo reuh khawp mai. Pakhat dang leh pawh chu hnek thlawk lawp chungin, Nang pawh hi i duh ni maw? Boruakah hian rei lo te te thlawk ui leh luap thin ula a ni mai. In boss ngam loh ka nih hi, a ti a. Sipai lal pakhat chuan, Khawi keiman aw, a rawn ti ve a. Chutah Pu Muang ngei mai chu a rawn hnek ve ta thuai mai. Hmela i cham hma lutuk deuh a ni lo maw? Kan la tang ve tak tak hleinem a la rawn ti zui a. Pu Muang pawh chuan a lo dawh fuh chiang khawp mai. Chutah sipai pakhat pawh chuan a rawn bawh ta thuai a, a rawn bawh thlu ta der mai. Hrangeka chuan, Umm, a tha, khati tur reng kha a ni. Khatiang mai mai te chu bawh thluk tawp tawp mai tur kan man ang a, engti tura helai lo kal ve ngawt nge a nih kan hre tur a ni, a lo ti vei chher chher a. Pu Mua chuan, Aw khaih, Hrange ka hma ka han tluk ve chhuih chu ka va inhmeh lo ve, tiin rilru chuan a lo ngaihtuah a. Ṭan a rawn la thar leh ta. Sipai pa khabia tak chuan a ke khawng char tak mai chuan a rawn chhir chho zawt a, va hi chuti maia hneh chi ka ni lo vang, a pa che zatel pawh buh eng duai duai thin val ka nih hi, ka ke vei lam pawh hi ka kut ding lam nen a hlauhawm dan a inang reng tih te hi hre ta che u a la han ti zui a, chutah sawi ve reng reng ah Khawi nge sipai officer hi kan hnek ve chhin teh ang, mahni dawi viau si hote hnenah boru ti ṭuah leh hum ringawt mai tih pahin sipai lal pakhat bekah tak chuan an hnek leh thuai a. Hrangeka hote chuan a huhoin an rawn bawt a huk mai, a remchang lai laiah an rawn man. Pumua chuan, Khaia min man ve te intum a ni maw? a ti a. Hrangek pawh chuan man bet tlat rawh u tiin a lo au ve chul bawk a. Mahse, man be zawh a ni lo a ni ang. Hua hiah, hua hiah a van nuam zai zai mai em. Vawihni ka birthday ni hial lo maw, a nuam em mai tih pahin a kick kual leh zawt zawt hlawm a. Hrangi ka ngaihtuahnaah chuan ngawi tak rawh keimah ka la tuk thlu ang che a lo ti ve thung a. Chutah a tukkhum lam atang ngei mai chuan Hrangi ka chuan a pistol kawmin a rawn tuk ta. Nanga hiah leh hua kan hre lo ve, tawng cham viau ringawt hian ko ri a tu lovang. A si de chuai khawpa sawk i ngai nih hi hmel a han ti zui a. Pu Mua pawh chu a phar ta duai duai mai. Hrangeka chuan boruakah khan vawn tur dap ruai la ni mai a lo ti ve bawk a. Sipai lal pakhat pawh chuan khawi keimah ka han sak ve nge hetiang hmelchhe lutuk han sawi sak vel hi chu ka thiam zawng tak asin hnek beleu tuar tuar mai ang chu tih pahin Pu Muanga bekah tak chuan a rawn hnek ve leh ta chawrh mai. Pu Muanga tan chuan a khawvel chu arsi hlir a ni mai. A chau chhe ta der. Sipai pahnih chuan an dawm a, Pu Muala chu a zawi ngawih ngawih tawh aniang, a zal der. Hrangeka chuan chhe teh thawi lutuk tikha chuan a zawi zawt tawh ang chu, hnuk chhuak rawh u, kan la hrem ang a la inti zui. Chutih lai chuan Chau zui vek tawh awm Pu Muanga chu a vawih a ni ngei ang le. Sipai pakhat chuan, Khai aw, a la vawih leh nghal, a ti a. Pu Muanga chu an man bet a, an thlung bet ta ran mai. Hrangeka chuan a rilru te tein, I hmel te lah hi a tha lai han sawi tur awm reng reng lo, chhe full thak. Setana malsawmna chu i lo dawng famkim ber zawng a ni e. Tikhan han ha chawl a. Nakinah rilru mumal nei hman lek lo khawpin kan la sawi sa leh dawn che a nia tiin a ngaihtuah a. Rualrem City lam a rawn lang. Hleihzuama chuan Daringai kiangah chuan Pathian thute lah hi i ngaihsak lo khawp, zu hi i ti ṭuah hum reng ringawt mai ni. Hetiang te chuan i dam rei tawp lovang tiin a lo zil mawlh mawlh a. Daringai chuan, Zu in ngai lo, kei ai thi hmasa ka hre hnem tawh em a, an ti mai mai a ni, a lo ti ve a. Hleizuama chuan, Tun anga i in zel chuan I dam tur chen i dam miah lovang, a lo ti ve thung a. Daringaia chuan, Mihring hi a hun taka thi vek tur kan ni. Tumah dam chen tur bak dam an awm ngai lo. Zu te hi chu tha tak mawle. Tunlaia an ti lar em em, ruithei chi dang number four te hi a sin hlauhawm chu, tiin a lo chhang ve thung a. Chutah Hleizuama chuan, Hengte hi i lo ti ve mai pakhat nge? Hlauhawm lutuk a nih hi, a sim mai mai thei tawh lo an ti leh nghal, a ti a. Daringai chuan, Kan la ti lo a niang, kan la thau kung hi number four ti ho te chu cher chhe tak vek an ni, tiin a lo chhang ve thung a. Kan sorkar a fing a, ruithei dang kan tih hi a hlau va, zu lampang hi a thla free zaih mai alawm. Han khap vaih sela chuan a aia tha lo ruithei dang kan dap ruai tawh ang chu. Chuvangin a conclusion atan zu hi a tha a ni, nang pawh in ve zeuh zeuh thin a ni lawm ni tiin a lo zawt let thung a. Ani chuan, In ve zeuh zeuh e, mahse, indan ka thiam alawm, nang angin ka rui buai ve ngai lo, tiin a lo chhang a. Daringai thung chuan, I la in tam tawk lo tihna a nih chu, a lo ti deuh hmuk a. Sawi chhunzawm leiin, Indan ka thiam, ka rui buai ve ngai lo tih te chu an la inhnem tawk lo tihna a ni. Ka inzah han in ve ngat sela zawng an buai nuaih mai ang. Chawi tui nan litre thum te kha ni tlat an lan ti zui. Hleizuama chuan kan intam duh lo thin vang alawm indan ka thiam kan ti reng a lo ti thung a. Daringai bawk chuan indan thiam chuan in teuh mai tur alawm zu te chu ren vak ngai hleinem a lo ti ve thung a. Tlangval Khira leh Sheriff Kapa pawh an lo inkawm a, a lo nih tak chu mawle. Mahse, Pu Phunga leh Pu Muanga te ho chuan i remna leh muana sawi hi a hlawhtlin tak tak an ring tlat lo a ni, a lo ti a. Pu Kapa chuan, Anni te chuan kan hlawhtling ang tih an hlau zawk mawle, tiin a lo chhang thung a. Sawi zawm zelin, An duh duhin min lo sawi chhe rawh se, Engmah an sawi kaw chuang lovang. Ka thil ti apiang hi a tha lo a chuti khati an ti zel lawm. Election laia ka ti ang ka tih tawh hi chu tihhlawhtlin tum tlat mi ka ni a, anni anga sawi liam puat puat ringawt mi ka ni ve lo. Tunah phei chuan Pu Sabitoa lung kan ti awi tawh leh nghal a, remna leh muanna te chu kan duh a thu a ni mai. Amaherawh chu Mipui zingah thil a chhe zawnga thantir tum tal hi tha ka ti lo. Chutih lai chuan Saden Muanga pawh chu Bekang rawng kekawr te chauh haiin saruak tangkawng deuh thawiin bangah chuan khaikanin a awm ta. A kut khing hnih leh a ke khing hniah tawnin an kai zang pharh a, Hrang-ek chuan a dawp tan ta. Engti tura Lalrama lo zuang lut ve ringawt mawi ni a? Tiin an zawt a. Pu Muanga chuan, Sawi nguar ang chu lah a lo ti deuh hmuk a. Hrangeka chuan, I sawi duh lo chuan hei enteh ka thir kut hi ril ka hai chhuak vek mai dawn a nia. Engti tura lo kal mawi nih sawi rawh tih pahin a thir kut chuan Pu Muanga dul zawn vel chu a han tin zuau zuau a. Pu Muanga chuan, Hey, nangpui ro hi i ti tak tak ro ang e, khatiang kha ka ten viau a nia, dah bo vat rawh, a lo ti vei hlur a. Hrem dan chi hrang hrangin Pu Muanga chu an hrem a, tuna an kaih phar dan tak phei chu sawi thiam harsa tawh zawk. Hrangeka chuan, I lo kal chhan i sawi hma chu hreawm takin kan sawi sa chhen dawn che nia, a la rawn ti ta cheu a. Pu Muanga chuan ka lo kal chhan maw i a han ti a, Hrangeka chuan nangniang Kohhran upa mipui thawhlawma inti milian tan la rama luh a thiang hleinem, duh chuan tihlum thei che ka nih hi, kan ralthuam dinhmun en thli thlai tura Kohhranin an rawn tir chei ni maw sawi rawh, i sawi hma chu tikhan a van ka rak zawngin i awm reng ang, kids. Khawl kha han ti nung teh u, a lo kal chhan a sawi tur a ni, tiin a naute ho chuan tir zui a. A rilru chuan, Min hmusit riau mai a, ka sawi sa ve lutuk dawn alawm, a ti thung a. Saden Muanga pawh chu. A kut leh a ke te phar duaiin a van karak zawngin an phuar bet a, an phuar ing euh kher mai. Judy Thiainu khan naute puaka a rawn puak luh kha a ni si a, engmah thawmhnaw in bel ta lo chu a kekawr te bekang rawng ngei mai chauh nen chuan a awm ta reng mai. Chutah Pu Muanga chuan, Ka lo kal chhan maw? Enge niang aw? Han sawi mai tur ka van hre lo ve. E, ka hre leh ta, eng lo mawle. In zawl nei Peter hi a hmel hmuh ve reng reng hi ka duh a, ka mumang min hrilhfiah sak thei takin ka ti a, tiin an chhang a. Pu Hranga chuan, Kids, va phelh ula, special zelah va khung rawh u, veng tha hle ang che u, tiin a naute chu an tir a. A nau pakhat chuan, Yes boss, tiin a lo chhang vat a. Pu Muala chu awm dan hrehawm tak ka la awm reng chung chuan a ngaihtuahna chuan, Hrange kan maw hetia van ka rak zawnga min sawi sak chu, ka tlan chhuah hun chu i van chak dawn lo rua em ve aw, ka kohhran te ka la fuih pawrh ang, tiin a lo ngaihtuah thung a. Chutah Pu Muang chu an hremna ata chu la chhuakin zel lamah chuanin an chhir lut phei ta, an chhir zawt zawt mai. Sipai pakhat chuan, Lalram hmelma chu tah khan inkhung khawm teh u, kan ren vak dawn lo che u, a ha ha tiin a lan nui zat zui a. A chhirna avanga na ti Pu Muanga pawh chuan awiah si a ti chuai ve rawih rawih a. Chutah tan inchhungah chuan a bawk lut a thlawr mai. Hrange ka sipai lu bawkin ka pet e te min han ti vai maw? In la hre dawn alawm, hetah hian ka awm kumkhua dawn hleinem. Tunlai chu ka puza a fuh thei lo riau mai. Hawina lam apiang hi a thim khup vek mai. Engatia heta lo kal kher kher nge maw ka nih le? Ka zu rui gei gui vang maw le? Tiin a lo inngaihtuah nuah nuah a. Chutah tan inchhungah chuan a beisei lo tak mi a va hmu ni ngei ang Pu Muanga chuan, Ehe! Pu Hluta, Hrange ka second in command chu engti zai zia nge hetah i tawm ve tak kuk? Hrange ka nen in policy a inkal deuh a ni maw? Tiin an zawt a. Pu Hluta pawh chuan tha taka lo chhangin, Deuh chauh a ni lo, kan inkal nasa lutuk, thlarauin kan chhuak a. Tisa dana min kaihruai a tum leh si. Chu chu ka ter thei lo a ni ber. Kan thian thenkhat te pawh a ngaihdan tawmpui lo chu a man zel tiin a lo chhang a. Pu Muanga chuan, In la heti dawn a ni ka tih fo thin kha. Hrange ka tenawmzia te zawng kei hian ka hre chiang tawh em. Kohhran atanga in chhuah dawn pawh khan pulpit tlang atangin kal lo turin kan au kan au cheu a, kan thusawi in ngaithla duh lo a nih kha. In tawpna chu zel run thim a ni mai, an ti khum a. Pu Hluta pawh chuan, Nang pawh hei zel run thim bawk a nih hi i rawn belh ve tho, kan in ang reng a ni, a lo ti ve thung a. Chutah Pu Hluta chuan tan in kawngkhar phen atang chuan sipai pakhat chu an au a, Hey, guard, Pu Muanga hi thawmhnaw hak tur rawn pe rawh u, Engatinge hetiang ringawta in rawn pet luh in boss hnenah khan va sawi ula, rawn laksak vat rawh u, tlan vat rawh an ti a. Sipai pa lah chuan zawngin kawr an ha ngai lo tiin a lo chhang a. Puma pawh chu thinrim ta deuh a niang, Hey hnapa, jeans suit min rawn lak ang che, Hrange ka kawr hlui zakharim nam huam te kha i rawn la palh ange, Ka ha dawn leu, one nine zin ngei kha rawn lang che hria em tiin an au khum a. Pu Hrangeka ten an zawl nei Peter an kawm a. Hrangeka chuan, Pu Muanga ber kan man tawh chuan a harsa tawh lovang, kan pi hian ralthuam han dil leh se, Kohhran ram chu rei lo tea kan chhu chhe vek mai ang, an ti a. Pakhat pawh chuan, A nia lawm, kan pi hi han che leh se a lo ti ve bawk a. An zawl nei Peter chuan, Lalpan mita hmuh thei ralthuam min pek a tum tawh lo tiin a lo chhang thung a. Chutih lai chuan Pu Muang atana thawmhnaw rawn dil saktu sipai chu a rawn kal ta ngei a. Hrangeka chuan, Muang hmelchhian maw? Jeans suit demand a va zak thei lo ve, duh duh thlang thei dinhmuna ding em ni a nih? Ka paizama chhehchhawl kha va pe rawh. A hak duh lo leh ruakin tawm chawl reng se a ni mai. Kan vawhlum lova vanei zawk a nih kha a lo tih khum hrep a. An zawlnei Peter-i chuan, Tunah hian Lalpan ram lak a tum mek a, keinin ralthuam lo lek a tul tawh lo. Kohhranah Thlarau Thianghlimin hna a thawk dawn, a bikin thalai zingah a ni ang. Thlarau Thianghlimin mi tam tak mit a tivar dawn, tiin thu an puang a. Sipai lal pakhat chuan, Chu, ralthuam kan nei bel tawh dawn lo tihna a ni maw? A va pawi ve, a lo ti thung a. Pitari bawk chuan, An kohhran inhruai dan dik lo zia te an lo hria ang a, kohhran atangin mi tam tak an lo chhuak ang. Hartharna nasa tak a lo thleng dawn a, Krista hlimna leh lawmna sawi hlei thei loh an chang ang. Chu chu Lalpan ram lak a tum dan a ni ta, mihring ralthuam a ngai tawh lo vang, tiin an puang chhunzawm zel a. Hrangeka chuan, Hum, a va mak ve, a lo ti a. Sipai pakhat chuan Hrangeka chhehchhawl tawh hnu Paizama hlui chu Pu Muanga hak atan chuan a rawn keng ta ngei a. Pu Muanga chuan, Kha kha maw zin sut e, Zakharim a nam huk mai. Hrange ka kawr hlui a ni, ka duh leu, thui ka ten a lo ti a. Mahse Pu Hluta chuan, Pu Muang, ha mai mai rawh, duhthlang thei dinhmunah kan din lo hi hre ta che a lo ti ve thung a. Pu Muanga pawh chuan kekawr te nen chaw a awm reng chu ngai ngam bik ta lo aniang a nih leh khawi a ti ta nge nge a. Chutah a nih leh khawnge hian han nam vung vung mai ang hmiang hrang e ka paizama duh lo te kan ha ta mai mai chu a ni a, val hi ka va tlawm ngai deuh ve a pawi lo ve kungfu thiam kawr pawh a an viau hi. Kan hiah huan am huk huk mai ang chu, a ti a. Pu Hluta chuan, Kha i inhmeh khawp alawm, zin sut a ngai lo tawp, a lo ti ve thung a. Pu Hluta bawk chuan, Dan Kohhran inkaihruai dan hi a dik tawk lo, lo chhuak ula, Lalram kan din dawn, zalenna ram kan hawng dawn, a ti a. Hei kan han din ta ngei reng a. Mahse, a rei tawlh tawlh a, dan kohhran tih dan ang bawkin min kaihruai leh si. Kan nin em em thawhlawm te kha a ngai pawimawh thar leh a, han sawisel ila min vo khur khur tawh mai si. Tam tak chuan Hranga hi kan duh tawh lo, mahse tih ngaihna a awm tawh si lo, kan re thei asin tiin Pu Muangkiangah chuanin an vuina thu te chu a lo sawi mawlh mawlh a. Pu Mua pawh chuan, Chuti chu Kohhranah rawn lut leh la a ni mai. Hetiang misual buma awm reng zawng a patling hna lo ve. Nangmahni leh nangmahni hi in la inten tawn ang a, in la insam vak mai tur a nia. Kohhranah rinawm taka rawngbâwl tluk a awm lo. Hetiang te hi zawng phur hlut theology a ni a, a dei rei tak tak ngai lo. Hrang ekan a bum hlum hma che hian lo kir leh la, Kohhran upa post ka lo pe ang che. Patling pui naupang inkhualte lem anga awm tur a ni ngai lo, a lo ti ve thung a. Pu Hluta erawh chuan, Kohhran upa nih te hi chu a hlauhin ka hlau tawh a ni. Chhungril lampang tha mang si lova Bible kan lo pawm chhah ve viau mai thin te kha Pathianin engtin tak ngai ang maw ka ti thin. A lo za thlak ngawtin ka hre ta. Thawhlawm thaw tam thei apiang inchawimawina ram, thaw tam ve thei lo te hmuhsitna ramah hian ka awm peih tawh lo a ni. Pu Muang, mihringa fel leh that kan lo tum thin te kha Pathian ngaihah chuan hnawm hne mai a lo ni sin, a lo ti ve thung a. Pu Muanga chuan, Aa, mihring te hi chu tumah tha famkim kan awm lo, Bible pawm chha leh chha lo lam pawh a ni lo, a pawm ngai lo te pawh an tha bik chuang lo. Mihring tak pawha that tum lo leh Sual lam nger chhur reng mai te hi chu Pathian pawh hian tha a tih chu ka ring lo. Hetia Kohhranah te mihring taka kan inchawimawi te hi a nuam ve alawm. Inrel zut zut ai chuan thain ka hria. Nang pawh van bawng i tal tum a, an chawimawi che kha chuan nuam i tih viau kha a lo ti ve thung a. Chutih lai chuan Rualrem City lamah ve thung chuan Daringai chu Bathingin a vak chhuak thin a, a hmuh that deuh chang chuan a che nuam thin ham ham hle. A ngaihtuahnaah chuan Kanidari Saloon pan ding leh nul nul tawh ila a ni mai, a ti a. Saloon chhungah chuan va lutin, He saloon hi chu a lun asin. Tlai zuiin hun pangaia kal chuan thutna kan chang lo a ni deuh zel. Chuvangin tlai zu in tur chuan chhun dar 12 velah lo advance a ngai a ni. Khawi nge Pu Muanga style in a bel bulah thu teh ang, zu tlak chham a hlauhawm lo ber nge nge e. Pian ti mawi lo khawpin pawisa kak tawh bawk a, a var chi control rim nam huk tiang reng chu ka in lovang. A eng chi ngat lo hi chu ka khul thei tawh lo, tiin. Chutah a lo awm tawh sa pa pakhat chuan, Kudar, ti rawh, lo thu ve rawh, hei zu ka ngah mai, thutthleng rawn la la, min rawn join ve mai rawh, tiin a lo sawm a. Darringai chuan, Tikhan lo in rawh u, a hmunpui lamah ka va phei zawk ange, tiin a lo chhang thung a, a rilruah erawh. Zin mite pawh hi kan phakar tawh khawp. Zu man tur ka nei loh lai kha chuan tuman min sawm der ngai lo, tunah chuan ka nei tih an hre tlat tawh alawm tih pahin chhungril lampangah chuan an lut phei a. Chutah saloon neitu nu kiangah chuan, Ka ni dar, khawi maw a eng chi min pe teh? Hrawk hi ka ti no ve tan tawh a, whisky deuh ngat i lo thli teh ang an ti chhunzawm nghal zat a. Pi Dari pawh chuan, Vawiin chu i va han pawr awm ham ham ve, a lo ti a. Dari ngai chuan, Dawn lawm ni, mi nei nung ve te, tin hlim tak hian lo chhang a. Chutah saloon neitunu Pi Dar chuan, Nang hi i puja fu deuh a ni ang ka ti. Hmanzanah umthum man i bat kha i la hria em? I rui lutuk a, hriat pawh i hre tawhin ka ring lo, Tih pahin zoom kha chu a rawn keng phei a. Daringai chuan, Hre, khatiang a var chi, ṭhing lutuk man te kha zawng ka nei alawm, kha hei um ruk man la rawh, a lo ti a, pawisa hi a lo pe a. Saloon neitunu chuan, Ni lo ve, um thum man min pe rawh, a lo ti ve thung a. Chutah Daringaia ngaihtuahna chuan, Ka ni Dari pawh hi Kawmti lo deuh a nia, kan han ruih tawh hi chuan a duh zat zat hi min bat tir tawh mai a ni. A pawi lo pe zel mai ang, nei lo changa bat theihna neih te hi thil hlu asin. Khawi nge a langsar thei ang berah thu ila, thiante thlit var laiin lo thli eng bik piat piat teh ang. Kan pumruain a zir bawk a, min hrechiang lo chuan officer tak tak emaw min ti mai dawn asin. Party thawn a awm se, whisky rim nam hak a nula kua ka chak a ni, tiin a lo inngaihtuah a. Chutih lai chuan Hleizuam pawh pulpit sangah chhandamna thu a tlangau puiin a lo hman hlel hle bawk a. Tunah hian kan hun tih tawp nan misual ka ni, Lalpa min ngaidam rawh tih kha ding chungin i lo sang ngu, tiin kharna chu an siam dawn a. Inkhawm zinga pakhat chuan rilruin, Hei ngei hi a nih hi chanchin tha chu, tun hma mite kha chuan an lo ti ve mai mai a ni, ka fiah ta uar mai a lo ti ve thung a, a lo inngaihtuah a. A hlathlan chu an han sa ta le, thlarau a thawk a ni chek ang chu, an phar ta suau suau mai a, tumah awm hmuna awm hle hle thei reng an awm ta lo, an nawn ta tlut tlut mai a. Muanna dang a awm lo, he khawvelah nang cho ka phen ang che do ral hma tiin tui tak mai hian an zai ta dual dual mai a. Khur thlarau an thawh meuh chuan Pu Hleia leh Chairman tupa ngaihdan a ni ta lo, an chhuah to san ta nghawng nghawng mai. Entu mipui erawh an pung zel, tlangval khira meuh pawh en turin a rawn thawk chhuak ve ta. Tlangval khira chuan, An va bei nasa hap hap ve le, a rawn ti a. Chutih lai chuan chhung lama awm changsang intiho ngaithei lo ho zinga thenkhat chuan, Haw san ang, hei zawng ramhuai hnathawh a ni, a lo ti ve thung a. Pakhat pawh chuan, A ho mai mai, en en tur pawh a ni lo, ramhuai hnathawh a nih saw, a en tura kal pawh ramhuaiin a man a, An lam ve chiam zel a lo ti ve bawk a. Tlangval Khira chuan, Chu lampangah zawng ka ngaihtuah awm lovang, mihlim lama lam hnam ka ni leu, tiin a lo chhang a. Tichuan, mipuite chuanin lam hote chu an thlir ta thup mai. In va han aa tut tlut tak em aw! A gentleman tih chi lo em mai. Sawlai pa phei saw chu lam chungin a nui vur vur a nia, an tak awm lo hlawm a han ti a. Pakhat pawh chuan a thlak nghut nghut te a lo ti ve bawk a. Chutih lai tak chuan tlangval khira pawh a buai ve ta tlat mai lai e. Thlarau chuan a rawn man ve ta aniang a khur ta chur chur mai. Amah chuan, A, en teh u, en teh u, ka ke khu amahin an then der der mai, a ti a. A kianga awm chuan, Khai aw, i chang ve dawn a nih kha, ka hlau sin, a lo ti ve chul a. Gentleman mah ni se, a inthup zo ta ngang lo a niang. Misual ka ni, Lalpa, min ngaidam rawh, tiin a khur ta chur chur mai a, ban pharin a lam chhuak ta. Pulpit la hnei ngai reng reng lo kha pulpit lamah a sawt phei a bei ta ṭah ṭah mai. Khuangvutu lah khur bing dam leh lo nit bawk nen, tawng hriat lo zai nen a lo bei nasa mai. Intukawl a fai, intukawl a fai a lo ti. Thenkhat chuan Hallelujah, Hallelujah tiin an lo au chuah chuah bawk. Pu Hleia pawhin Kha lamna thlarau lo thawk thut kha mak a ti hle a niang. Inah a haw a, Sikawfila hrilhfiahna bu a keu ta nuap nuap a. Pathianah khurna te, hlauhna te a awm ngai lo. He thil hi chu Setana hnathawh liau liau mihringa lo lang a ni. Kalsualna hri pakhat a ni a, Kan ti rem vat tur a ni. Mahse, dimdawi taka kan enkawl lo chuan Kohhranah darna thlen thei a ni tia ngaihtuah chung zelin harhna equal to darhna tiin a ngaihtuah a. Chutia thenkhat an lam tlut tlut lai chuan Daringai thung chuan nula tla hlang a lo chhar a. Kan boss a zin bo a, tunlai chu ka thu kher asin ti rawh u Kan inah ar i kang ang u, hei zu pawh ka la nei nuam dawn ru ra, tiin a lo sawm a. Nula pakhat pawh chuan, Chuti chu i biak that tlak viau dawn chu, tiin a lo chhang a. Chutah Daringai bawk chuan, Tunlai chu in vang riau mai, enge in thawh thin? tiin an zawt khawmawi a. Pakhat chuan, Engmah kan thawk lo, kan awm mai mai, a lo ti a. Daringai bawk chuan engmah thawk lo awm mai mai, in hur tuk ringawt mai a ni maw? Kan inkawp rem thei viau ang tiin a lo chhang ve bawk a.